House of M Part 2 chu lo thirang o Wolverine Lucas le Hawkeye te chuan an khovel ne le nan hun sang an thiante memory chu unlock saka a hu hawa Scarlet Witch wat ha chu an tum ta ni ti chuan le clock teleportation mang chuan khovel hun sanga a pui thei tu tur o mangan hria te chu an han zong kol ta khopakata hian Cyclops te Emma Frost te chu an lo in ngai zonga an lo in le ni chu mole Cyclops te chu Jean Grey nin khan ani ngai zong khan ni thin sia ti chuan Cyclops te Emma Frost te in an chuan an vakala amai ro chu in an lo lova ma sen lu thawa ti chuan nuwa Emma Frost chu office kal zo vele mani dor ni aron hota ti chuan Wolverine chuan Emma Frost lo ho chu lo muwa idamo Emma avatia chu vele Emma Frost chu tianga hriat ngai lo an inan lo lut ringot chu a phuzoka a telepathy power mang chuan an taksa chu che theiro na siam ta veka tin Wolverine real ru chu awa chiar sakta ngalani Emma Frost kan introduce lokong cheu ama hi mutant tania X-Men member zingami nia achangin villain te poni ve tho thinani Professor X le Jean Grey angin telepathy power ania miril ru chiar thea miril ru a theni mi inenge an lu chunga hanan ngai to ti kha a shavek theni tin miril ru khan aril ru ringotin thil awa soi thaya thil awa shil theni tin miril ru sheve theidang Professor X le Jean Grey ti ang dekhanin aril ru kharon chiar sak ve tumta se top secret thuruk tu ma shit ve chilu ang tekha ron chiar sak don ta se an telepathy kha alo block sak theini Emma Frostian chu Jean Grey le Professor X te poranti ve thei thoni an pathum nan ti thei vek tinani chu tin Emma Frost hi crystal hlang veka in ti chang theya ama kha diamond angin ron chang vekanga silai te pon kap pop ma se na eng ma se thei don lawa tin a strength point enhance vak don tinani chu le ti chuan miril ru sia theina chu alo thaphian mai police te ko la chi ai kol vel ma chuan thileng kim lo thlendang zong te chu shil chop ve po ngai lovin a se ta vek mai ni a tangkai don tlating ka se Emma Frost tiro Emma Frost zone la thil thleng chu maka tilu tuka nun le malo mang char chu poeti ve hlea tin Wolverine chon video ma sa zo kan soi lai no pangte Wolverine ang thawa thileng kim lo sheve bok chu aron shroi ve ya Emma Frost le lai ril ruwa chon valu ta ni laila chon power dangram le special tak mai mi memory unlock sak theina power alo nei reng ti chu awa mu chu sakta ni Emma Frost chuan chu vele le Cyclops na bang lo ho chu laila chu a memory unlock sak tir ngala Cyclops po chon a bial nu lo zok lo mut puya lo tompui char chu aten lu tuga alok lo chawni Emma Frost chuan chu tiang khopa power special le tunang din muna tan big ngat phaya changkai tur lai da lo nei reng ti mu chu phei chuan eng soi set lavin mi memory ho wa unlock sak turin an thok chu ngal tani laila chu heng thil zong ti top thei tura an cha bi chu alo ni tani ti chuan le Peter Parker Spider-Man a khovel ema celebrity lo ni mek chu an vapan le a Spider-Man chuan Mary Jane ni lowin Gwen Stacy chu nupuya lo nei ni maktak mai chu mo hemi khovela hian Uncle Ben a thita kha kan sevel nga tiro kha alo la dambi kan ita hian Spider-Man a memory an unlock sak ve chon le makatili to ka Spider-Man chu a trap hialani anua chon khovel mun sang kal koin an thiante memory ho chun va unlock sak zela Kitty Pryde te Doctor Strange te Miss Marvel te Iron Man te Daredevil te She-Hulk te an va unlock sak ta bokani heng ho zong kan han soitak hian khovel lema anun lo mandan hi story san chon nei ve thawa amai ro chu han soi vek se ni lova ti hian khai khom sak top mai ngo ti chon le maktak mai na nuwa mi pakhat special tak memory chu an unlock sak ve thei ta tat lo mai ni ama chu tungen rin le han ges ve chin re reng tun ring dikem second nga kan peteng cheu ama chu Captain America ni Captain America chu le chu khovele ma chuan putar kum zado nang rol tarhian lo tarvek to maseng tinge mi zong nuam takin reality le ma chuan om big line Captain America hi hre om mel taka putar lo ni big achan chu Captain America hi man lai mi ni ti kan shefekanga indo puilai thona tanga tla khan vuram kho volu tu ka ta tha thideu lekin unconscious kan tiang hin kum som sari lai vur khang chunga chun Captain America hi alo tang charang hi chumale kum som sari zat vurina me nuwa chuanin alo la thi chung lowa amai na chu unconscious kan tiang hianin omreng thawa shiu tho Nick Fury te ho khanin musuka an la lu tani ti chuan Captain America chu putar pola ni chung lowa
atar theilova tlangwal pa ngai tak alani rengani masai Captain America du thu sam chu alo ni ve reng lova mishing pa ngai te anga tar ve thaya kumsom sari kalta man la ya abiel nu Peggy Carter nena tarkun thenga indom chu adu zokani dai maya chutia dam chhunga boring de watlangwal ni rengai chuanin voi khat pian ve na ti nyeng chu ai boring le zual putar ni ha du zokani adu thu sam putara chu na changta ni a memory chu van lok sakan tuma Captain America hi an theilo kan ti to kha chumi nuwa chuan House of M part 1 kan soi X-Men member Shield agent lo ni te ho Rock te Mystic te Jessica Drew te Nightcrawler te ho kha an memory van lok sak leya tikhan memory an lok sak khan tam to boka an chang rol ta zelani an vai mai chorin in hlom khom thaleya Wolverine Luke Cage Hawkeye Emma Frost Cyclops Clock Kitty Pryde Mystic Nightcrawler Jessica Drew Rock, Spider-Man, Miss Marvel, Iron Man, Doctor Strange, Daredevil, She-Hulk, an vai mai chon Scarlet Witch chu than tuma thap tur chon anin reti na sa to mai ni ichon an vai chuan Professor X memory unlock sak ve tuin vakala ma se Professor X chu khovela chuan alo thi ani ti chuan le team te ho chuan he thirin ngai tu ta he reality khovelem Scarlet Witch na siam chophi sual chho kher ngai lova nun pui ve mai mahi a thazok lo mo ti ten hangai tole nu no a chan chu hovele ma chuanin mi zong in an du thu sam nu na nei veka ama anun pa ngai ai nomin nu veksia in dauna la in huat na om boxi lova tu te pon man nei thengai lo le an dream du thu sam an nei veka Mutants so te po tu man en sang to lova thazok mai lo mo te ka an han ti le ni amai ro chu to pa chuan anun tak takani si lova thla ka ngai tho ani an ti le ta ni an ril ru hi amumal lo ve ro ni mumal chu har ve thong le ka sa thiam tho ti chuan hun pakata chuan video ma sazo kan soitak met gala kha alo thleng ta ni plot mega sakhana khoi hota Aurora te Dr Doom te le Prince Namor te kha met gala chuan an lo va in thenal ve lani an thil ton chuin ang lo hlom hle mai lelaman lo boy line lelama chuanin an lo va in post call ve lani chu ti lai chuan le Sentinels pakhat chuanin met gala party omte chu oron tha ve ka tumta ni aron kala chu ti lai chun Avengers le X-Men te ho kha anin team of ve nga la aron thlenga thi le thau pol mewin anron be ve ta chiamani Sentinels ho chu an khovel tak tak zo kha restaurant ni le thainan an thei to pin be ni amai ro chu villain se po chu no lan bel ta zela superheroes te chu an tlom ta tiel zo ka villains te chu an chak tiela superheroes ho chun tlom trap to ni chu ti lai tak chun le Doctor Strange chuan Genosha khoa Scarlet Witch biruk na chu a han hmu fu ta ni Scarlet Witch bula chuan a han kal thleng ta hlol mai ni Doctor Strange chu chumi to war chi bera chuan Scarlet Witch chu lo birua a fa te pa ni magic manga engma ni lo tanga siam chop te chu alo chon chai velani Doctor Strange chuan Scarlet Witch chu en chara she tak chungchuna va pan hnaya Wanda hengthil thei engwangi ngei ti tak mai tinava zota Scarlet Witch chuan kapa thiam lo ani lo kapa hian he thila hian engma in nam hnoi na nei lo Pietro min ti tir vek zo kani atini chu tinga han sui chun Doctor Strange chuan maka tilu tuka arin lo lam dein lo chang sia achan chu mi zong kan Scarlet Witch thil ti kha Magneto fui porna hnoya ti mo anti vek wang zo kani House of M part 1 kan nang khan Magneto in Quicksilver bula engtinge ka ti vak chu nanga ati zo ru ma chho san nu khan Quicksilver chu afar nu bula vakala Wanda chu awan ne mani Quicksilver hi na unau nu Wanda hi amangine duat china Magneto hi chuna fa te hi amai na lan tir ngai lova tu laga tang mai na chan hi ngai bok lovani a super villain khan ni ve sum boka Pietro li Wanda hi andam chung hian fashani in omna tur mu malpo nei lovin an vak vaina sa thei ve le china fashana na chu an thawang ho tun ngai lo ni a faru nei chun chu Avengers le X-Men te khan than tum sia a thi phal si lova ti chuan Pietro chun Wanda bula chuan mi zong chu an du thu sam ang perfect turin tia chu tian du thu sam nun anga pek vek chuan mi zong chun hlim tonga tu ma Scarlet Witch chun hotol wanga tu man ron ti boimo ron tha kha an tum to don no ti thu silani Doctor Strange chuan chu zong a shit chuan makati emema Magneto thiam lo molo ti char boxia Doctor Strange chuan Scarlet Witch chu
engkim ti topa khovel chu adin mun pa ngai ang che da le turina han sila sutin in biak velai mek chon Scarlet Witch chu tuine mo nungza thalhian aron kap thuta Scarlet Witch chu chuata atlutani chuata bok chung Scarlet Witch chu tungeron kap tu ti chu theile win han en sawa akap tu chu Avenger disassemble atha to nu Hawkeye khalonia Scarlet Witch chuan chu tiangaron ka ringo chan chu zota azo pa chuan hnungzanga thalburwa chu a magic in a tiral pa Hawkeye chuan thinrim takin enga tinge te chu ri tizok zoma mo tin a vin le shepa chu vele Scarlet Witch thinrim chuan Hawkeye chu khovela tang chuan a tiral ta vekani chumi nu chuan chuata chuan trap chungin a thing thia engma hi ka control thei to lovani tina trap vaka ti chuan le a hnuailama chuan Scarlet Witch hi omna tawar chu Avengers le X-Men ho chuan an lo hual thupa Scarlet Witch tha tum chuan tawara chuan lu an ron tumani chu vele Quicksilver chu a ma zonga lo tlan to aya le ta chakina ron tlan pheya Avengers le X-Men ho local khom zong chu a thei to pin awan nek khuta pop mai le Atlantic em wang chuan tu manan khoi ve man lova an vaya ne zo trap vectia chuan Magneto chu lo longin a fapa chu aron nia thinrim tak chung chuan engthil ngei ti tak hinawa aron tie Quicksilver chuan ifanu thi ti tu mani kha ti in ril runa tak chuan lo chang le ta a vin let ve shepa Magneto chuan heng zong in ang ma thil ti tir ve kani hi atia afapa Quicksilver tha tum chuan le Magneto chu abula metal om zong chu lakhoma Quicksilver chu ava beita shepani chu ti lai tak chuan Scarlet Witch chu tawara chang chuan ron thlok thla unau pa taksa hiam na tak chu aron poma aron buana mi zong chuan to pa Scarlet Witch an muta chu makan tile toka engma po tilun an en chupa tu manan bengam silova chetpon che ngam lovani a chan chu du chuan voi khata an vai khan ati bo vek theini wanda chuan apa chu han en chawa a vin vaka kapa keini hi thil siam chungdung kan ni lo pathian po kan ni lo mi mak sak kan ni hi hanen kol ta che kapa mi te hloron kan ni hi pa Zinkar launia Spider-Man su abiel nu Mary Jane bula chona thau choka engma soilovin bathroom a chona lutlang ngala Wolverine chuan a memory zong a pian tira tanga voi ni thleng alo thengil to chu aron se chuak le vekani Hawkeye chu ron dam lea ma se tumaro omnan seloni Hovela Mutants ho zong za a som ko pariat velin power an nei tolova mutant an ni tolovani Magneto tiamin X-Men chen khat power la bo velo te chuan Magneto omna chuan chuya atopa chuan an va hmua power lo nei tolova Scarlet Witch omna no va zota ma se alo shebik lovani tuman Scarlet Witch omna chu an selawani he boy na hi Sinifel thaining I don't lova hey hi Marvel Universe chantoka khwarel chu alo ni tani Avengers so chuan an chen mutants te chu an puidon lo tin ngai tua ma se an boina ni lo wangin puilo chu an thlang ta zokani